Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Chief Minister Pu Lalduhawma hovin Vairengte leh Sairang inkar kawng chhe zual thawm that dan tur ngaihtuah a ni. Education Minister Doctor Vanlalthana chuan Assam Rifles Battalion Headquarters in Aizawl-a pre-recruitment training a buatsaih mek a tlawh. JMM Senior Leader Champai Soren chu vawiin khan Jharkhand Chief Minister thar atan lak luh a ni. Sorkar laipui chuan ram pumah Ayushman Card vaibel chi 30 chuang a siam tawh. Chief Minister Pu Lalduhawma hovin Chief Minister Meeting Hall-ah Mizoram chak lakna kawngpui Vairengte leh Sairang inkar kawng chhe zual thawm vat dan tur leh Kawngpui lian zawk four lane tura hnathawh tan thuai dan tur ngaihtuah a ni. He hunah hian PWD Minister Pu Vanlalhlana chuan kawngpui thawmthat a tul tawh zia te, mipuite mamawh phur thin Truck Owners Association te pawhin Chief Minister hnena an thlen tawh thu leh fur a lo thlen leh mai dawn vanga hmanhmawh a tul thu tarlangin thutkhawmah in hmalak nghal dan tur sawi ho a ni a. NHIDCL lam hian an chanpual chin te chu fur hma a a tul zual an khawih theih tur thu an sawi a, Forest Clearance a fel chuan four lane hna pawh an tan nghal mai dawn tih an sawi a ni. PWD lam te pawhin an enkawl chin chu a chhiat lutuk loh thu leh a tul zual lai an khawih nghal tur thu an sawi a. Council of Minister thukhawmin a ngaihtuah zui ngai thil te chu Council of Minister meeting neih leh hmasak berah agenda atana peih hman an tum bawk a ni. Vawiin thutkhawmah hian PWD, Planning, Environment, Forest and Climate Change leh Law Department aiawh te an tel a ni. Horticulture Minister Professor Lanilawma hovin Mineko-a Apisa Asian Development Bank Bamboo Value Chain in Bamboo Value Chain in North East Region project chungchang sawi ho a ni a. He meeting ah hian India hmarchhak state a mau te a hlawk thei ang bera hman tangkai dan tur ruahmanna Asian Development Bank sum bul tuma project kal dan tur te sawi ho a ni a. Taiwan a technology hriat thar te leh he project a hman tangkai theih tur te sawi lan niin project kalphung sawi ho a ni bawk. Horticulture Minister chuan he project hmang hian Mizoram-a mau awmsa hman tangkai leh sawngbawl dan te ram tana chhenfak awm zawka kalpui a nih ngei beisei thu a sawi a ni. He meeting-ah hian Horticulture Department Secretary Pi Kel Rinzuli leh Department Officer te an tel a ni. Education Minister Doctor Vanlalthana chuan Assam Rifles Battalion Headquarters in Aizawl-a pre-recruitment training a buatsaih mek tawhin zirlaite hnenah fuihna thu a sawi. Education Minister chuan zirlaite chu hna ropui tak thawk tur chuan inpekna, tumruhna leh chhelna neih a pawimawh a ti a. Competitive exam a hlawhtling turin quality education leh specialised training a pawimawh zia a sawi a. Assam Rifles te buatsaihna hnuaia hun tha an neih chu hmang tangkaia theihtawp chhuah turin a fuih a ni. Kuminah hlawhtlinna an hmu nghal lo a nih pawhin beidawng loa an tum ram chu thleng ngei tura bei tang tang turin a chah a. Zirlaite nena an inkawmnaah hian Minister chuan a thuneihna in A tih theih chenah chuan zirna lama hmasawnna kawngah a theih tawp a chhuah dawn tih a sawi bawk a ni. He hunah hian zirlaite hian Assam Rifles ten hetiang hmalakna an kalpui vang hian lawmthu an sawi a, Force te hmalakna leh inpekna ah lawmthu an sawi bawk a ni. Assam Rifles Battalion hian January ni 22 atanga tun thla ni 17 chhung hian Battalion Headquarters Aizawl-ah Pre-Recruitment Rally hi an nei a ni. Lengpui Airport chungchanga hmalak dan tur ngaihtuahtu committee, Working Committee to look into the maintenance and management of Lengpui Airport chu a vawikhat nan an Chairman, Adviser to Chief Minister Pu TBC Lalvenchhunga hovin vawiin khan a pisa an thukhawm a. Meeting ah hian committee member te chu mawhphurhna hrang hrang te inruatin a tul ang ang zirchihna neih ni se tih a ni a. Kar hnih hnua inhmuhkhawm leh nghal tura rorel a ni. He committee hian Member Secretary Pu Kelal Thawmawia, Secretary, GAD leh a kaihhnawih department hrang hrang te atangin official te an tel a ni. Ram chhunga mi huaisen chawimawina dawng tawh te ngaihhlut an nih theih nan leh zirlai sikul naupang te pawhin huaisen taka ram leh hnam hmangaihna thinlung an put theih nan intihsiakna hrang hrang School Education Department in a buatsaih State Level Veer Gatha ti tha te hnenah vawiin khan Aizawl-ah lawmman sem a ni a. School Education Department Secretary Doctor Lalzirmawia Chhangtein a hmanpui. School Education Secretary chuan sorkar leh department hmalakna hrang hrang leh Veer Gatha project atangin National Language thiam pawimawhna a lang hle a a hriat thu a sawi a. Chu bakah hmalakna hrang hrang report leh portal and website a upload that leh documentation atan tan lak zual deuh deuh tha tih thu a sawi a. Veergatha project chungchangah sipai leh civil mite huaisan lawmman dawng an thahnem tawh hle a, an nunah entawn tlak a tam a, mipui leh vantlangin an chhawr thin a ni a ti a. Mi huaisente chuan an nuna thapin hma an hruai thin a, midangte pawhin thil tha ti turin thil harsa leh khirhkhan pawh an hmachhawn ngam phah a ni a ti. Veergatha ah hian intihsiakna hrang hrang story writing, paragraph writing, poem, Painting, multimedia presentation hmangin sikul hrang hrangah inelna buatsaih a ni. Mizoram Pollution Control Board, Mizoram EIACP Hub leh Government Zirtiri Residential Science College Eco Club, Department of Botany and Zoology te chuan vawiin khan World Wetlands Day sangni 24 pualin Government Zirtiri Residential Science College Hall Durtlang Leitanah hun an hmang a. He hunah hian Mizoram EIACP Hub Programme Officer Pu Benjamin Lalnusanga Kawlni chuan kum 1997 atangin kum tin February ni hnih chu World Wetlands Day atan hman thin a nih thu sawiin Mizoramah wetlands 88 vel awmin chung zinga langsar zual leh tlawhtunga zual te chu Ṭamdil, Palakdil leh Tlawnglui te niin vawng thianghlima tih bawlhhlawh loh A tul thu a sawi a, wetland te vawnhim leh humhalh nan a vela ramngaw te zuah a, thingphun uar a pawimawh thu kalkhawm te hrilh a ni. Resource person Doctor Lalzaawmi Chenkual, Associate Professor, Department of Zoology, Government Zirtiri Residential Science College chuan mihring te tan leh khawvel tana wetlands pawimawhna te sawiin mihring hriselna leh rilru lam thlenga a nghawng theih dan te, sik leh sa nena inkungkaihna te leh wetlands chhe tur leh tlem zel tur venhim leh humhalh dan tur te sawiin Mizorama Ramsar Site palak dil chungchang zirchianna te a tarlang bawk a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. JMM Senior Leader Champai Soren chu vawiin khan Jharkhand Chief Minister thar atan lak luh a ni. Ranchi-a Raj Bhavan-ah Governor CP Radhakrishnan chuan Rinawm thu tiam tirin a la lut a. Ram hralh chungchanga hlemhletna thubuai inhnamhnawih a puh Chief Minister Tanglai Hemant Soren ban a nih avangin Champai Soren hi Chief Minister thar atan lak luh a ni a. Pu Soren-a rual hian Congress hruaitu Alamgir Alam leh Rashtriya Janata Dal hruaitu Satyanand Bhokta te pawh Minister atan lak luh ve nghal an ni. Puan tawh angin Enforcement Directorate, ED, te chuan Jharkhand Chief Minister Hemant Soren chu sipai ram hralh danah dik lo taka sum chhe rel thubuaiah Nilaini khan an man a. Hemi hnu hian Hemant Soren hian Governor hnenah bahna a theh lut nghal a ni. Hemant Soren hi Ranchi-a ED Zonal Office-ah lak nghal a ni a. Governor CP Radhakrishnan pawhin Chief Minister bahna hi pawmsak nghalin JMM, Congress leh RJD mla ten Chief Minister thar atana Champal Soren an rawtna pawh a pawm nghal a. Jharkhand mla 47 chuan Champal Soren hi Chief Minister atan an thlang a ni. Sorkar laipui chuan ram pumah Ayushman Card vaibel chi 30 chuang a siam tawh. Vawiin Lok Sabha thutkhawmah Union Minister of State for Health and Family Welfare Professor SP Singh chuan ziaka zawhna chhangin a sawi lang a. Pu Singh-a chuan Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana chu khawvela health care scheme lian ber a ni, a ti a. Chhungkaw pakhat tan kum khatah cheng nuai nga thleng inenkawlna sen chho tum sak a ni a. He scheme-a inziak lut vaibel chhasum nga panga te chu mi rethei tak tak te an nih thu a sawi a. Hospital Singhnih Sangsarih Zasir 42 chu he scheme hman theihna atan siam tawh a ni, a ti bawk. Vawiin Parliament inhnih rorel inkhawmah President Droupadi Murmu-in rorel tan nia thusawi chungchanga lawm thusawina motion sawi ho a ni a. Lok Sabha-ah chuan bjp member Doctor Hina Gavit chuan bul tanin sorkarin hmeichhia te tan te, mi rethei, lo neitu te, thalai leh khawtlanga mi hnuai hnung zawk te tana hma a lakna hrang hrang te a tarlang a ni. Union Minister SP Singh Baghel pawhin thu sawiin sorkar chu eirukna ni tih buai loh thu leh ei rua puhna pakhat pawh an naih loh thu a sawi a ni. Rajya Sabha pawh bjp member Kavita Patidar chuan kum sawm liam ta chhunga ram chhunga hmeichhia te chawikan an nih dan a tarlang a, hei bakah hian mi vaibel che 25 chungin retheihna ta chhanchhuahna an chan thu a sawi lang bawk a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Chief Minister Pu Lalduhawma hovin Vairengte leh Sairang inkar kawng chhe zual thawm vat dan tur ngaihtuah a ni. Education Minister Doctor Vanlalthana chuan Assam Rifles Battalion Headquarters in Aizawl-a pre-recruitment training a buatsaih mek a tlawh. JMM senior leader Champai Soren chu vawiin khan Jharkhand Chief Minister thar atan lakluh a ni. Sorkar laipui chuan ram pumah Ayushman Card vaibelchhe 30 chuang a siam tawh. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.